Le zanin hi tun tum kan program helaia official program ah chuan a tawpsan a nih hmel ta a. Ngaih dawn hle a, hei lawm chu sawi dawn ta ila sawi tur tam tak ka nei reng dawn. Tuna kan sawi mai piah lamah hian in lo la kal turah pawh an ngaihtuahna min ngaihti thui hle helai lo kal hi man la thin a, nuam thin chuan Hun te a rei zawk, a rei lo zawk a turin zaninah hian kan thupui lamah kan kal nghal deuh bawk bawk mai ang a. Vawichhun khan Pathian hmangaihna chungchang sawi ka tum a. Pathian hmangaihna ah chuan awm rawh u tih hi sawi ka tum a. Mahse, Helai ka thut laiin ka min thlak thleng sak a Pathian sawi tum rat rat kha thil dang min tih tir a, hei hi ka rawn sawi leh tawh dawn a ni. Le hei kan hriat angin tun tum kan program zawng zawngah hian a lawmawm em em mai a. Chuan thahnem ngai taka Pathian zawngtute, beiseitute, vawiinni zanin thlenga kan la kal khawm thin hi a ropui hle a ni. A chhan chu hetiang ang hun hi kan nei reng ang em tih hi kan chhut dawn a, kan chhut zel bawk dawn a ni. Hetiang ang hi Kohhran tam tak hian an nei tawh lo va, biakin tha tak tak te pawh hi inkhawmtu nei mumal tawh lovin an awm tlat mek. Chu chu kan thlen hma hian keini ah chuan kan inkhawm kim thap thap loh pawhin a tam zawk a majority hi chu kan la inkhawm deuh zel niin ka hria a, a ropui ka tih hlawm ka ti hle a ni. Chuan zaninah hian Pathian hmangaihna a awm rawh u, hmangaihna ah chuan awm rawh u. Kan chang inghahna tur chu Efesi hmung nga chang nia kan chhiar nghal ang e. Pathian hnena thil hmanah leh inthawina kan aia inpek ang bawk khan hmangaihna ah chuan awm rawh u. Pathian hnena thil hlanah leh inthawina kan aia inpek ang bawk khan hmangaihna ah chuan awm rawh u. Ringtu nun kan hriat miah lova min ti chak em em theitu leh kan mamawh ber pakhat chu hmangaihna hi. Chu chuanin a nun a ti zalen a. Chu chuanin thil tih zawng zawngah tawrh te a tul hunah chu chuanin a chhawk zang thin a ni. Zanah hian hmangaihna awmzia chu kan hre deuh fur a, khawvel hmangaihna te kan hria a ni. Chuan mi tam zawk, mi tam tak hian malsawmna dawn te, damna dawn te, hlawhtlinna te ah kan nunah hian mamawh kan ngah mai, duh kan ngah mai, tin kan buaipui mek bawk a ni. Chu chu thupek thar, thuthlung tharah chuan Pathian thupek thar kan dawn chu. Johana thum 13 chang 34 leh thum ngah tih ang hian a ziak a, Thu pek thar ka pek che u hi, in hmangaih ula, keiin ka hmangaih ang che u hian, nangni pawh in hmangaih ula, in inhmangaih chuan mi zawng zawngin ka zirtir te ni tih in hria ang. Thu pek hlui chu enge ni ka tih chuan, thu pek hluiah chuan, thu tlum hluiah chuan nangmah i inhmangaih angin i vengte hmangaih tur a ni tih kha thu pek hlui chu ni ta. Tah chuan thu pek tharah ve thung chuan Lal Isua engtin nge tih ta? Keiin ka hmangaih ang cheuin nangni pawh in hmangaih lo. Lal Isua min hmangaihna angin a ni ta nih chu. Thupek hmasa zawkah chuan keimahni kan inhmangaih angin mi dangte hmangaih turin tih kan ni. Chu chu thupek ropui ber a ni an ti hial a ni. Mahse thuthlung thara thupek thar ve thung erawh chu Lal Isua min hmangaih anga mi dangte hmangaihna a nih chu. Hmangaihna Pathian atanga chhuak tihna a ni a. Hmangaihna Krista ina min tawrhsak huamna, hmangaihna Lalpa atanga lo kal chu an ta. Keini mihringah hi chuan hmangaihna kan lo neih ve hi a lo tlawl vak lo khawp mai. A lo reh leh mai thei te hi lo nih chu. Paul Thankaia ka thianpa, pastor lar em em mai. Bangalore-ah khuan a awm a, Assembly of God pastor a ni a, rawngbawlna a nei lian em em mai. Nikhatah Ben Sunday-ah pawh vawi sarih inkhawm a nei, tawng chi hrang hrangin i khan vawi khat inkhawmah mi sangthum bak an thu leng lo va, an chit ang khan. Mi sangthum an lut ta teh khan an khar a, kawng an khar a, kawn pawn lamah pastor dang pawh a lo duty thin. Chuan ni khatah hian vawi sarih te inkhawm reng. Limit nei tak mai darkar khat leh chan ve zel a inkhawm a, chuan English service a zo a, midang lo lut leh nghal a, midang lo lut leh a chhuak a inpel zui. Zo leh chiah khar leh a chutiang chuan service hi Sunday chuan vawi sarih te an ti. Chuan chu nen phei chuan Rangoon-ah khian crusade kan nei duh tawh nghe nghe a ni chuan. Vawikhat chu min hrilh a, an kohhranah thubuai hi awm tam khawp a ti tih duh tak awm na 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 chu. A thubuai khel pakhat chu ho hi ka tihpui ang reng khawp a, mahse a tuartute tan chuan lo na viau a ni chu. Nupa pakhat hi an in tihbuai nasa khawp mai a. Tah chuan thurem tur chuan office an lo kal a, a office te rawn lut tur reng leh kha a rawn inbial lut nghal mawlh mawlh mai a ni chu. Tah chuan pa sawn chuan thu te u in tih zia nge ni inthen sum chhuah an ngam ve ve khawp mai a ni nupa kha. Enge niin inbuaina chu ka han ti a, an nu chuan a sawi hmasa ta a. Kan inneih hma chuan Princess Tainai ang min ti a. Tunah chuan Baby Elephant min ti. A ho le! Enga tinge Baby Elephant min tih? Kha kha thil a hlim em an pa in a a ko duat nan Baby Elephant a tih kha a lo pa em. Inneih hma Princess Diana kha Baby Elephant a inbet kha a thin kha hi hman thlawt lo. Paula pawh chuan thu reng a har khawp mai a, ei tam deuh thin a ni lo maw ka ti an nu pawh chu. I thau ta lutuk deuh hle a tin a ni pawh khi mawle ni lo. Hmangaihna a dai. Mihring in hmangaihna chu thau leh cher ah pawh lo dai thei ve. A va han nep leh lutuk. A cher lai zawng khan hmangaih ngawih ngawih a, a hnuah chuan a reh daih mai ni chu then a ngam vang vang. Mihringte hmangaihna kan neih hi chu chutiang ang vel chu a lo nih chu. Chu tak mai chu Lal Isua'n min hrilh chu keimah ina ka hmangaih ang che u tlat. Pa atanga chhuah Lal Isua Krista atanga chhuah hmangaihna erawh chu a tirah a thianghlim phawt a, inrem a duh thin a, midangte ah chuan thlum mawi takin a lang thin. Chu hmangaihna chu, chu chu Pa Pathianin a min remna atana Krista min pek ropui zia chu hmangaihna hi. Kan Pathian thu laimu ber chu thuthlung thar inghahna laimu chu Johana leh khat kha chuan chitha Johana zia Pathianin khawvel a hmangaih em em a tih kha a ni. Pathianin khawvel a hmangaih em em a, chutichuan a fapa neih chhun Isua Krista chu a pe a. Chu chu Pathian atanga hmangaihna chu ni chu. Hmangaihna dik tak chuan a tuar ngam a, hmangaihna dik tak chuanin a chan ngam a, hmangaihna dik tak chuan a tihsak huam thin. Chu hmangaihna chu. Keimahin ka hmangaih ang cheuhin nangni hi min hmangaih rawh u. Pathian hmangaihna mihring nihna Pathian hmangaihna kan nei ve te, keimahni kan nei ve chu thuthlung hlui hmangaihna ang kha kan nei a. Kan inhmangaih, keimahni kan inhmangaih avang hian Pathian kan hmangaih. Mahni hmasial takin Pathian hi hmangaih thei te chu. Mahni hmasial takin Pathian hi kan lo ring thin ni chu. Mahse, thutlung thar Pathian hmangaihna Lal Isuan thu thupek thar min pek erawh chu mahni hmasialna tel lo hmangaihna a ni. Elephant lo te pawh ni lo, elephant pui pawh ni se hmangaih tho na a ni. A ai pawn tuam chhah lian mah sela hmangaih tho tur tihna a ni. Pathian hmangaihna ah chuan a dang thei tawh lo a ni. Kan mihring puite a hmuh dan chu Isua mitin a va hmu dawn ta tihna a ni. Isua thlirna angin a va thlir ve dawn tawh a ni. Chuvang chuan eng angin nge Pathian mi dangte kan thlir thin a? Eng angin nge he hmangaihna hi kan nunah hian a lo thawh thin? Helai rama Texas hmuna awm Pastor ropui tak mai John Ross-in a thuan a sawi ka hre reng. Ka testimony sawi pawh khan in hriat ka ring. Pastor John Rosin a khu ka ministry a min rawn dawng kang hmasa ber tur. Pathian mi ropui Kulai Kulai Southern Baptist ah hian Benga chu Southern Baptist in la lian ber pawl a ni a. Pastor in kum 18 kum 18 a ni. Doctorate degree mithiam a ni a. Amaherawh chu Thlarau lam baptisma kan tih te a hre chuan kan awka kan confession kan thil sawi chhuah thin pawimawh zia hi hre ngai lo a, ama tawngkam dan takah natna thu kan sawi thin, kan dam thei reng reng lo bawk chu rethei thu kan sawi a, kan rethei em em reng ringawt. Kan tawngkam hian min siamtu Pathian hi kan lo ti mual kho, kan lo ti zat reng a ni tih ka hre ngai reng reng lo. Min siamtu hi ka lo ti zat nasa thin awm. I pa kha helai ram President lo ni ta se. Ram pakhat rorel tur lu ber mai fapa fanu lo nei la, i retheih zia te sawi sawi ta la, mi hnenah te khan inchhungkua i ti mual tho mai, i pa i ti mual tho mai. Chu ai pawha ropui zawk pa vanah kan nei tawh a. Hre lo hian kan lo ti mual fo, kan lo ti mual fo. Fa dawi zep lutuk kan min nei a. Chung avang te chuan pa lungawina tur tam tak hi kan chungah hian a inlet a, rilru a nat nan awm thin. Tah chuan ani pawh chuan pastor pawh chuan Bible doctorate degree thlenga thih zir a nei a. Mahse ka Bible chhiar reng reng thin, Bible study ka neih reng reng mai hi kan kohhran tarmit hmang hian ka chhiar thin a. Denominational tarmit hmang hian ka chhiar thin a. Ka hmuh thiam chin tawk hi chu a zim khawp. Amaherawhchu nakinah chuan Lalpan min hmuh chhuah tir ta a, ka enna mit chu ama mitin min hman sak ve ta tawh chuan. Kan Pathian hi Kohhran pakhat, pawl pakhat ta a nih loh zia min hmuh chhuah tir a. He khawvel mihring zawng zawng te hmangaihtu Pathian a lo nih zawk sia, mi zawng zawng hmangaihtu Pathian nih zawk sia min han hmuh chhuah tir chu. Chumi ni atang chuan engkim mai hi a danglam a, mithiam hming thang tak mai khan a library chu ka library chu ka hmak. Tah chuan enge lo thleng ta chu? Ka Thlarau Thianghlim baptisma a chan hnuah a library a kal a, Bible chu thing ta a nih chu. Chutah thiah chuan Pathian a che ta a. Vawinia chuan chu kohhran chu a fapain a enkawl ta zel a, Joel Osteen a kan hriat chu. Chawlhni tina inkhawm pawh mi 30,000 lin a ni reng a nih kawh. 50,000 te inkhawm vek kha. Engatinge lo tih ta hi chu? Hmangaihna in engkim mai Pathian mit a mi in a hmuh thiam chuan heti laia kan tarmit hi kan ni lo thlak sak a. Pathian thu kan chhiar dan pawh hi mi zawng zawng Pathian a ni tih hi kan hmuh thiam phah ta. He tilai ka thenawm pa chu heh deuh tan pawh Pathian a nih zia ka hmuh chuan ka thenawm pa kha keimah ang tura ka hmu a, ka ti thei tura ti thei tura ka hmuh khan ka hmangaih thei lo. A chinchhiat zia ka hmuh te khan ka hmangaih thei lo. Amahse Lal Isua mit atang ka en chuan mittui a tla nghal thin. Hmangaihna a en tu kha khami mit tlang ngei kha kan en theih chuan keimahni mihring mit pianpui mit atang chuan i hmu i hmangaih ngai lo. Chu chu ni Lalpa mit atanga mi in an en thiam loh chuan chu tiang ang lo chuan rawngbawlna pawh hi a har vek mai a ni. Pathian rawngbawlna pawh hi a har vek. Pastor, Evangelist, Missionary a engama hi awlsam awm reng a ni. Pastor tan phei chuan nun thiam pawh a hmangaihna a en ngawt lo chuan mipui te pawh Lal Isua min haw loh phei chuan mipui lah hi phun chiar em em mai kan zavai hian A sawi rei leh kan pastor i sawi rei lo. A sawi rei lo leh sawi tur pawh hre lo. Zir tlem lutuk a ni sawi tur pawh hre lo. A sawi rei leh sawi rei lutuk. A eng zawng pawh hian dem tur hi kan hre vek zel mai tur. Tu pawh hi ni sela. Engatinge a chhan kan tih chuan keimahni hriatna, keimahni pianpui mithian kan en vek thin a. Chu chu Lal Isua'n thuthlung tharah chuan thupek thar a nei. Kei ka hmangaih ang cheu hian in hmangaih. Midangte chu a rem pe ta tur hi nangmah i hmangaih ang kha a ni tawh lo, thuthlung thara thupek thar a rawh chu Lal Isua'n a hmangaih ang che midangte hmangaih tur a tih kan ni tawh zawk a ni chu. Chu hmangaihna ngei mai Pathian hmangaihna thin khan mihringah chuan a tawk tulh tulh a, a ral tulh tulh thin. Hun nunungah phei chuan chu chu a ral leh zual dawn. Mathai kum 24 chang 12 ah chuan tin sual a la pun dawn avangin mi tam zawk Hmangaihna chu a lang. Hei hi kan kan hma lo thil tur a ni. Mi tam zawk hmangaihna chu dan. Chutah chuan eng eng nge a sawi a, mi tam zawk a tih hian mi tlem zawk an awm tih hriat tur. Nang leh kei Pathianin mi tlem zawk zingah chuan dah min ti. Mi tam zawk hmangaihna thai anga mahse mi tlem te chu an lo la awm dawn tak. Chung ang zingah chuan amah hretute hi kan tel ngai chu indo thu thang tam tak leh ding tam tak lo la awm ang. Hmangaihna la ta e. Kan tunlai hun hi ngaihtuah ngai ang. Tunlai hun hi hun kal tawh sawng sawng aiin midangte tanpui kan harsat ber hun a ni chan. Midangte tana han inpek mai phalna hi Kan nei tlem tulh tulh. Kan thawh lawm te pawhin a zum tulh tulhin ka hria. Hmana cheng 20 chhoh thin kha cheng khatah hian kan ral deuh fo tawh mai. Sum a tlem ta ni tawh. Amaherawhchu heng zawng zawng hi Bible in min lo hrilh lawk chat mai. Enge a chhan ni ta le? Khawvel hi hun nunungah chuan mahni hmasialna in mitin mai hi an lo khat chang tawh a, hmangaihna a dai tawh a. Hei hi kan tawng mek a ni. Chuvang chuan a in ang a rei nge kum rang te hian kan la tih dial dial lo tih hi ngaihtuah tham tak chu. Engtiang a rei nge heti hian kan lungrual takin kan la awm khawm dial dial a. Amah a chhan chu hmangin thui khawm tu ber thin hi chu hmangaihna a ni. Chu hmangaihna ber chu a awm tawh lo a, mahni chauh kan inhriat tawh chuan mi lam hi kan mamawh tawh a, mi dang kan mamawh tawh a, mahni kan hlim dawn phawt chuan. Kan thalai te tam tak hei Mizoram ah pawh kan buaipui chu thalai tam zawk chu zing thawk bak thawk tur reng an nei lo. Choka ah bak eizawnna dang an nei der lo. An eizawnna neihna lah chu choka ah a ni. Chutiang thalai a tam tak. Chuti chung chuan Ni leng leng nu leh pa pawn awm ang che. Mahni pindan ah. Ral leh lam ami, khaw dang ami, ram dang ami awm miah miah tawh. Kan in mamawh lo tawn tlek tawh chu ni chung kan ang tawh. Hmangaihna hi a awmzia ka zin nawn leh pawh pawimawh em. Lal Isua'n a zirtirte ke a sil a. Petera chuan an chinthla zawh a ziak kum 13 ah khan a zirtirte ke a sil. Petera'n eng khaih, nang em chuan Lalpa ke i sil ve. Petera'n Sil i ke he Lal Isua i ke sil dawn loh chuan keimah hian chan i nei ve lo. Chan reng i nei ve lo. Chuti ni chuan Lalpa ka pum hian min sil rawh. Duham leh hle. Lal Isua khan chan tha ber chan kha va duh ni. Heti laia awmzia hi eng nge ni ta? Hmangaihna Lal Isuan keiin ka hmangaih ang cheu hian nangni pawhin hmangaih lo. Hmangaihna ah chuan tlawmna a awm a, hmangaihna ah chuan midangte tihsakna nun a awm a, hmangaihna ah chuan te zawk tih pawh i tih lohna a awm thin. Chuvangin zanah hian Pathian Lal Isuan min hmangaih ang a, midangte hmangaih hi kan zir tur, kan hriat tur a ni. Mahse chu chu keimahni theihna ngawt hian a awm reng reng. Chumi kan theihna tur chuan hmangaihna chu Pathian chu hmangaihna a ni tih Bible God is love. Kan uar hle mai. A vai tak hnungah hnaih lam a inziak. Vai tak hnung pakhatah chuan helaia sap ho sipai eh sap ho pawisa thil hi a inziak ve a. In trust we God an ti. Lo inziak ve kum a, kan hmaah hian a tlan si a, lian em em hian a a ngaihtuahna chuan hre ve a ni. In trust we God an ti. Motor hnungah khan tar ve ni chu pawimawh lutuk a ni. Pathian nen atanga kan neih hmangaihna. Hmangaihna chu engtin nge kan neih? Chu hmangaihna midangte hmangaih theihna chu engtin? Keiin ka hmangaih ang che u in in inhmangaih. Chutia in hmangaih tawn chuan mi in ka zirtir tih an hria. Helaia pawimawh hmasa ber chu Pat Lal Isua'n ka hmangaih ang che u hian Lal Isua hmangaihna hi kan zir a ngai khawp mai. Lal Isua hmangaihna hre lo chuan midangte a hmangaih thei lo tihna a ni thei. Lal Isua Krista hmangaihna pawm thiam chuan midangte a pawm thiam thin. Lal Isua hmangaihna ropui zia hria chuan midangte a pawm thei tawh lo thin. Chuvang chuan Pathian hmangaihna hi keimahni ah lo lang theihna. Kan nunah hian ngaihtuah tur tam tak a awm. Efesi bungli tlang 26 leh 27 chuan thinrim ula, sual erawh chu sual suh u. In thinurna chu rin tlakpui suh se. Kan thinrimnaah hian Setana'n hmun a neih a tum tlat thin. Ramri thinrimah hian a awm thin. Chu chu Pathian mite lo chuan an kan zung zung mai thin. Chu ramri chu pel a awl em em thin. Chu chu sual a ni. In thinrim bula mahse sual suh. Helaiah hian thinur hi sual a ni lo ania, thinrim hi min permission a nih hi kan ti thin. In rilru a thil tha lo a lo pawh hian Inngaihtuahna ti danglam nghal thin u. A ni lo le, sual in hmun a nei thleng khan chu chu ngaihtuah suh u a ti a. Chumi thleng chuan ngaihtuah suh u. Chuvangin, Setana hnehna atana tha ber ta chu hmangaihna a ni a. Chu Pathian hmangaihna chuan mite nun hi Pathian hmangaihna a nun chuan mite nun hi a ti tui ral thin ang. Midangte nun a ti tui ral thin. Pu Richard Obrama nupui kha a nu leh pa te thattu, u leh nau te thattu kha zanriah chawn han eipui tum kha Pu Richard Obrama khan a sawi. Zanin chu Hual tha kan nei dawn a, a nupui hnenah hlim hmel pu takin ei i lo siam sakin i lo kawm thei ngei a nupui chuan a tum. Tute nge lo le kan ina chaw rawn ei tur chu e le u leh nau ten u leh pa tan sak tu. Russia sipai, Communist sipai hotute Puricha tuama Puricha tuam ram chu a lo awm a nih chu. Tah chuan pindana a va tlan lut phawt a, a va tawngtai a va tap phawt. Tah chuan a inleng chhuak tur chuan a lo chhuak ta an nu chu. Zelah kum 14 ka a tan chhung khan Communist zelah khan A nupui chu nute reuh te a ni a, tui vawt nge ni? Khaw vawh lai vur pawh chhah em em a awm lai khan vur tuiah te khan an chiah thin a, a khawng dawn emaw tih tur khawp an la chhuak. Chutiang ang chuan an lo sawi sa thin a ni a nupui chu. Chutiang anga sawi sa tu mai piah lamah a u leh naute thlah sak tu chung chu a inleng tur te chu. Tah chuan zanriah an kil pui ta a hlim tak chuan zanriah nei zawh a an kil a ti ti an ring bawrh bawrh zawhah chuan zanriah ei khamah chuan a han thut khawm pui ta chuan Chung army Communist sipai lal te hnenah chuan hei hi introduction nei ka duh a, kan nu hi a chhungte inthahpui chumi ka inthah sak ta chumi ka mi chu sipai lal te mah thil lutuk chu an mittui thei. Engtin nge hetiang hian min lo lawm thei? Engtin nge hmeihlim hmel pu taka min lawm thei? Tun ta ram nupui chu kan Lal Isua keimah ka hmangaih ang chuin nangni pawh in hmangaih ang in ti. Chuvang chuan kan hmangaih chu kan thaw reng reng lo chu. Communist sipai officer chuan, Hetiang ang hi Kristian na a nih chuan kei pawh ka duh ve. Isua chuan chi chu min hrilh ve ang. Isua chu kei pawh ka ring ve duh. Mahni hmelma te hmangaih theihna ni hi khawvel an awm ka ring ngai lo. Chu chu hmangaihna chuan a hmelma a hneh thin a, Setana pawh hneh thin. Chu chu Pathian hmangaihna ropui tak. Chu hmangaihna erawh chu Lal Isua nen atang lo chuan a neih theih lo va. Chuvang chuan keiin ka hmangaih ang che uin nangmahni hmangaih ang. Isua hmangaihna tang chauh a chhuak a ni. Lal Isua hmangaihna atang a chhuak a ni. Chu chu zaninah hian kan ngaihtuah a ngai keimahni nunah hian ringtu kan tih hi ringtu hi khawvelah hian buaina kan tawk tam ta em? Khawvel miten min hrethiam tawh lo. Khawvel miten min hrethiam tawh. Kristian nih a zah thlak tlat. India ramah te rawng kan hawl a, mi tam tak chutah chuan rawngbawltu leh rawngbawltu kohhran leh kohhran kan inken tawn. An ni pawl a aiin kan pawl ah nula an hmeltha zawk, an ni pawl aiin kan pawl a zaithiam zawk. Kan inel zawk a awm em chu? Chu chu Pathian atang lo chuan a reh thei lo. Amaherawh chu Pathian atanga a reh tawh chuan Pathian chu mi zawng zawng Pathian a ni. Chuan chu mi midangte hmangaihna nei thei tur chuan thil pakhat kan nei ngai ta a, Isua mit huam chu. Isua mit nena i en ngai tawh. Isua mita i en chuan i hmuh dan a lo danglam vek dawn a nih chu. Kan mihring pianpui mit ni lovin Pathianin chhandamtu mit ngei hmang khan lehkha kan chhiarin midang pawh kan mit thei a nih chu. Chutah chiah chuan huatna awm thei tawh lova hmangaihna a lo luang leh thin. An thil tih zawng zawng chu thu dang ni rawh se. Nu leh pa pawhin kan fate hi kan hmangaih tak tak chuan an sual pawn hmangaih, sual lo pawn hmangaih, an zaithiam pawn hmangaih, zaithiam lo pawn hmangaih. Khami anmahni talent leh thil tih angah khan i kan kan hmangaihna kha helaiah hian a awm tlat a, chuvang chuan kan naupan laiin kan zir thin awm a, kan ka nu ka nu tak chu tih kan sawi thin, ka dam lo va, a tlai va. Pathianin nute hmangaihna chanchin hi kan dam kan lai mai. Engatinge nute kan dam lo pawh a, kan khum bulah te an tlaivar zat zat a, lu an dawm a, engvang khan nge chak lo chung chung pawhin khatiang khan min lo thut pui a, min dawm a, min en nin thei lo. Min hmangaih a, min hmangaih a. Pathian hmangaih lah chuan kha aia nasa zawk khan min hmangaih tlat a. Pathian hmangaihna ah chuan misual kan nih laiin ti Bible chu. Krista Isuah chuan min chhandam misual kan nih laiin. Nu leh pa tam tak hian an fate An sual lutuk avanga tui thla reng a fo. Mahse, ka ngaihtuah a, Pathian hian mihringte keini tu a pawh ni se, mi hang, mi dum, mi ngo a var, a tu a pawh chu ni sela, a sual avang ringawt a tui thla reng tlat a kal a hmu ni. Hei hi chu ngaihdam theih tawh lo a ni. A hun kal tawh kan chhut hian tual kan nem bawk si, a lutuk ta e tih hi Pathian hi zuk nei lo. Mahna hun kal tawh ka han ngaihtuah hian a buai chhe tam em mai a ni, a ngaihdam tawh lo a ti reng reng. Eng anga sual pawh ni sela, he sual chu sen duk angin sen tawh mah sela, Vur angin a var ang a ti tawh. Sen deuh angin sen tawh mahse vur angin a var leh dawn a nih chu. Chu chu Pathian hmangaihna lo chhuak a ni tlat mai. A va ru in leh lut reng. Chumi neitute chauh chuan midangte pawh an hmangaih thei. Chumi hrethu ka piang chuan midangte chungah pawh hmangaihna mit nen a chhun thei. Chuvai zaninah hian Pathian hmangaihna ropui tak hi kan ngaihtuah ang a, kan pawm ngai a. Philipi kungli chariatah chuan unaute u dik apiangte a A zahawm apiang te, a fel apiang te, a thianghlim apiang te, a duhawm apiang te, a thangmawi apiang te thatna reng a awm a, fakna reng a awm phawt chuan chung chu ngaihtuah rawh u. Ngaihtuah rawh u. Chu zawk chu kan nunah chuan kan hriatthiam theihna tur chu keimahni duh dan ni lovin kan thil thlir dan chu inhmuh duh dan chu a tha, a fel theihna tur a nih chuan, a thianghlim theihna tur a nih chuan, a dik theihna tur a nih chuan chu lampang chu ngaihtuah thin a ni. Kan ngaihtuahna zawng zawng Pathian hmangaihna leh chutah chuan pakhatna chuan ka han sawi ang khan Pathian hmangaihna midangte hmangaihna nei thei tur chuan Lal Isua mit kan hmu ta ngai chu Lal Isua mit nen chawp kan hmang kan hmu thei. Lal Isua mit nen chawp midangte kan hmu fiah thiam thin. A dawt lehah chuan Pathian Thlarau Thianghlim tih chakna nei. Pathian Thlarau Thianghlim tih chakna nei. Mihring hi chuan kan sawi ang khan kan duh zawng te a inthlak lo. Ka hre lo va, psychologist ho thiam te chhut dan a nia. Hmeichhia hi mipa pawh Nupui an neih hma hian a lo berah ngaihzawng pali an nei hman chiah mipa ngai chu relationship chu nei ve thuk viau lo pawn mihring hi chuti chu hmun khat ah kan rilru lo nghet em em lo lo nih dawn chu kan hmangaih kan tih pawh chu kan lo sem zai mah mah thin. Hmangaihna ngah kan tih ve chu ngaihzawng ngah kha lo ni vek mai a. A ho zawng vek zel ni mihring ah chuan. Hmangaihna ngah chu ngaihzawng ngah te lo ni vek mai keini mihring hmangaihna tih ve. Ka first love ka thum na i te a ni. Au. Chutiang ang nun chu mihring ah chuan chuvang chuan hei hian a thei lo, a rinawm thei lo, a rinawm thei lo. Mahse, kan chhia leh tha hriatna avang hian kan rilruang hi a takin kan tihpui lo mai mai vek a ni thin tak. I rilruang kha i nunpui lo mai mai zawk a ni. Mihringah hian chu chu a thei lo. Amaherawh chu Thlarau Thianghlimah erawh chuan a thei lo. A thang mawi apiang te, A duhawm apiang te kha a ngawi tui zawng a lo ni ve ta tlat zawk a. Thlarau Thianghlim chen thin atang chuan kan duh zawng te, chak zawng te, mawi tih zawng te, nuam tih zawng te mi rawn thlak thleng sak ta tlat mai a. Chumi atang chuak chuan theih chu ka duh zawng leh ngainat zawng te Pathianin min thlak sak. Usa leh Thanga hla sawi ang khan. Ka duh zawng leh ngainat zawng Kraws thil tih theihna chuan min thlak dang lo. Kraws chuan min thlak dang lo. Chu thlak danglamna chu thinlung thar a tih Bible chuan thinlung thar, rilru thar a ti. Chu chu Korinthon thil siam thar, thil siam thar, ngai deuh thil lui chu a lo ral ta, mi thar a ni. Chu zawk chu Isua Krista thlarau atang lo chuan hmangaihna tak tak hi min a nei thei. Ka sawi ang khan kan fel viau a, kan lang pawhin min sum thei viau tihna mai chu a ni. Min sum thei viau a, mi fel viau angin an lang mai mai. Pathian tel lo chuan mihring hrim hrim hian nun thianghlim a nei lo va, a chetchhuah pui lo mai a ni maithei a. Mi zakzum tak a nih avang ten a duh tur ang kha a tisawi ngam lo mai mai te a ni mai. Mihring hrim hrimah hian chuan tenawm hlawm kan lo ni thin. Mahse, Lal Isua Krista thlarau lo chu mi a thlak danglam vek a. Chu thlarau thianghlim chauh chuan a chenchilh chuan inthianghlim tur a ni, kei ka thianghlim si a ti ang che. Chu thianghlimna nun chu hetah hian mi thianghlima chu a lo awm tawh avang chuan chu chuan midang a hmuh dan te, midang a en dan te pawh a lo thianghlim thei chauh thin a lo ni. Keimahni hrim hrim hi chu e kan lo thianghlim lo khawp, lang thianghlim thianghlim si lo te. Chu chu amaherawh chu Thlarau Thianghlim a ni. Thlarau na zawng ring suh u Bible in min tih rual hian Thlarau keini chan erawh hi chu Thlarau ringawt a ni lo. Plus awm, beltu awm chu chu nge ni? Thianghlim a ni. Thlarau ka chang kan tih hian a tawk reng reng lo. Thlarau Thianghlim ka chang ti kher tur chu. Thlarau Thlarau a chang chhah hle mai tih hi a lawmawm miah lo. Thlarau Thianghlim a chang tha hle tih chu a lawmawm thung a ni. Thianghlim a tel tur a ni. Chuan Thlarau ah chuan a thianghlim tih hi a lian ber tur a ni ka ngaihtuahna chuan. Mi Thlarau teh nan pawh a tha ber mai. Thlarau. A tam alawm, mahse a thianghlim em tih kha ni thin. Thlarau thianghlim a ni. Chu thlarau thianghlim chu hmangaihna thlarau a tlat a ni chu. A ropui em? Chu chimi neih chuan a mah amah hian a duhtui em em tawh mai. Helaia rawn haw tawhtu Dennis kha a hriat loh in an rel lawk. Vawikhat chu ngaihzawng a nei lo. Engtin nge ngaihzawng a nei lo ve? Ngaihzawng a nei lo. Kei pawn ka buaipui khawp. An inthen leh ta a hnuah chuan a hmeichhia zawk kha buaipui leh ngai bawkin mahse Pathian mi ve ve nen a san an tawk. Enga te inthen ring a hle thei. Rawngbawl thei lo, Pathian thu ka ngaihtuah thei lo, thil dang ngaihtuah zel mai. Tah chuan thalai zingah a lo sawi chhuak, ama sawi chhuah tho a nih vangin pawi tur an ngai lo. Ani chuan hmei chuan a sawi, hmei chuan a hming leh rawn sawi a ka sawi chhuah tho. Kan ingaizawng ve a, vawikhat chu kan in kiss leh em zanah chuan tawngtai har lutuk duh tawh lo reng reng a, zanah tawngtai thei lo reng reng a. Heti laiah hian a lo duh thianghlim hle nia tiraw thlarau thianghlim. Thenkhat lah chuan an kuhva chhe vel mai mai lai engah mah ngai lo lai kha helaiah hian thlarau chang dan a inang lo khawp. Ringtu theuh theuhah hian Pathian kan hmelhriat dan te pawh hi a lo inthianghlim hlei khawp mai. Pathian ringtu kan nih tum dan hi a lo inthianghlim hlei khawp mai. Heti laiah hian sual hi kan lo khawi ngam peih khawp mai thenkhat chu. Hetiang ka ngaihtuah piang he thlarau thianghlim hi an nei a ngem aw tiin min ngaihtuah. Sawi thiam leh sawi thiam loh lampang ka ngaihtuah lo. Khatia khan question ka nei fo thin. Mi in a chawm a nuam a tih viau chuan chirtia khi vawk hian nuam a tih viau reng na chhan chu vawk nature kha la awm a lo mah khan vawk nature avang khan vawk a pianna kha a danglam loh vang mai mai. Chu chu kan pianpui a khan a danglam loh avang khan chirhdiam nuam kha a la ti thin a ni mai. Chuan bawlhhlawh thil tam takah hian khum dan leh khum fel taka dah dan kan thiam viau a, kan ngaimawh fran loh hi chuan thlarau thianghlim hi thih chu chhiat thin hi a awm lo a nia ka tih hi min ngaihtuah tir thin. Thlarau Thianghlim chuan chutiang chuan mi hi a hriat tir thin. Ka ngaihtuah ka ngaihtuah fo mai Dennis kan han rel kan tih khan kan fak pawh a ni lo. A sawi mai a tak tak a ni kha. Chuvang chuan ngaihzawng a nei ngam. Keini tan tam tak tan a nep lutuk che ru. Mahse a tan a nep lo chu. Thianghlim na a. Thianghlimna a ngai pawimawh thin. Chu chu Pathian thlarau chang entirna a ni chu. Chuvang chuan chu mi thlarau atang chuan midangte ah kha a hmuh dan pawh chu chakna thlarau a nih tlat avangin, thil tih theihna thlarau a nih tlat avangin midangte nun pawh kha a hmuh thiam sak a, midangte a hmangaih thin a, a tiang an ti ve theih lovin a hmusit lo a, a khawngaih a, a tiang ti ve theihte nen a lawmpui a. A tiang tih ve tumtute nen a tanpui a, chu chu Thlarau Thianghlim hnu thawh dan a ni chu. Khawi laiah mah khan chapona mit a awm thei lo va, khawi laiah mah khan midangte hmangaih lohna dan kha chu chu a ni. Midangte tan inpumpekna a awm thin ang chu. Chuan zaninah hian Thlarau Thianghlim kan mamawh a ni. Chutih rual chuan kan thupui ber hmangaih a ni. Thlarau Thianghlim chakna lo chuan kan nei ve hmangaihna hi chu a daih rei lo em? A thin rei lo. Dik tak chuan nupa tam zawk hi Han zawt ila fim nun thlum tak hi a ni leh piang nawn leh thei ta a. Tuna i pasal hi, tuna i nupui hi i nei leh angin teuh lo mai. Kan rilru tak tak te chu sawi duh ta ila chuan khatiang vel kha kan lo nih chu. Kan rilru nih chu kan sawi chu. Mahse, chuang zawng zawng chu mihring ina kan neih chu a lo chhum bung ring reng khawp. Hmangaihna kan tih nei ve hi chu a lo chhum bung khawp mai ka ti. Amaherawh chu Pathian hmangaihna erawh chu a chhum bung ve, a tluan tling thin. A tluan tling thin. Chumi atang lo chuan engkim mai hi a rem fel hi a lo har em em mai a ni. Kan nun hi a fel fai har em em mai a ni. Chhungkua pawh a fel fai har khawp mai. Duh dan hawi dang lo te nen. Chu chu a lo engkim hmangaihna a dai tan tawh karah hian Pathian hmangaihna hi keini hian kan hriat thiam a, Lal Isua min hmangaihna hi kan hriat thiam a, a dotu kan nih phawt chuan Bible in hrilh angin kei ka hmangaih che vangin nangni pawh min la inhmangaih tawh. Chu chu thupek thar a nih chu. Thuthlung thar thupek a nih chu. Thuthlung hlui thupekah chuan nangmah hmangaih angin veng tih hmangaih tur a ni. Thupek thar erawh chuan kei ka hmangaih ang chuin midangte pawhin hmangaih ve tur. Chu chu a ni. Chhandamna tur atana, rawngbawl tur atana pawimawh ber pakhat chu. Chuvai zaninah hian chutiang ang dawng tur leh ti thei tur chuan Pathian na thu kan zah.